hing leh tawp lutuk hi kal chang a ngai a ni. A zia lo khawp mai a, hei hi kan route fai ang. A va hing ve! He lampang hi khawchhak lampang ni ni chhuak hmuh theihna leh hetah rei ek tlang lampanga ni tla hmuh theihna hmun an tih kha a nia. Hawle video min en sak tu te in zavai in chibai ka buk leh cheu a tun tum chu hei Aizawl khaw chhungah kan awm a tlang nuam view ah kan chho dawn a ni tlang nuam view hi tam tak chuan kan hriang a Aizawl khaw chhunga view nuam ber pawl leh khaw khaw ni chhuak leh ni tla hmuh theihna hmun awm chhun an sawi thin kha a ni a ah helai hmun ka kal chhan chu tlang nuam view enkawl tu te lampang yma ten tih ngaihna kan hre hlawl tawh lo ah hei kan kan bei nasa a faina lampang helai hmun enkawl chungchangah te. Kan ti nasa a, mahse ahh helai hmun lo tlawh tu tena min enkawl sak dan hi a rilru nat thlak thin lutuk a, ahh min lo tlawh sak teh an tia ahh tiang lampanga thahnem ngaihna ahh an nei leh min lo sawm na chang an hria ka lawm tak zet a ni engmah ni lo mai la chuan helai hmunah te hian ih rui theih thil eng chi mah lak luh phal a ni lo tih te helai hmun vawng fai rawh tih ang chi te kha an tar nasa thin a chung te pawh chu min tih thler sak a eh enge min tih chhiat sak thin a an tia step chu fai chho viau mai a hmun khi kan thleng anga kan hawi thin anga chuan project clean Mizoram episode 14 na tur a ni ta in ka hria ah a lo ni leh ta chumi rual chuan. Tlang nuam view ah kan inhmu dawn nia aw khi a hmun hma a nawm hmel kan hawi thin anga hei tlang nuam view hi ka kal ve fo tawh a awm hi an lo awm ve reng zel a hei ah a hmun hi lun a step bulah te hei te an lo awm nghal a hemi video hi aw hei. A chungah kan chho lawk nge aw a chung an chhoh hmain hei kan hawi lawk ang a umm bawlhhlawh bawm an dah a bawlhhlawh bawm te chu bawlhhlawh bawm sir velah pawh a khat nasa a darh nasa a chung kan hawi lawk ang a umm helai hmun hi. Aizawl lampang helai hmun rawn la helai hmun a kal lo te tan tian kan inhmuh pah ni leh sela umm tian aaa khai a khai hei a zahthlak a hing rum rum mai a ni hei Aizawl khaw chhung hlim lampang tlang nuam a awm a ni a aw ka lo kal aw. Ahh a view hi mawi sin he lampang hi khawchhak lampang ni ni chhuak hmuh theihna leh hetah rei ek tlang lampanga ni tla hmuh theihna hmun an tih kha ania a view a view hi chu duhthusam a ni chuan Aizawl te kan thlir thei a zanah phei chuan a mawi lutuk ahh hei hi. A hmun hi a mawi a mi tam takin an tlawh thin a Aizawl ah thalai te kan len vei vah a zan velah te chhunah te pawh kan chhuah tho ven na thin a ni a umm a hmun hma hi hemi tlang nuam yma lampang hianin ah theih tawpin an enkawl a chuti chung chuan faina lampang hi ah a kal teh a tlawh tute hianin kan vawn fai pui lo a kan ti tawp thin lutuk a an rilru na ve thin a ni chungvel chu kan lo ti fai zuai zuai anga aw ka ti lang miah lo cheu nia aw aw hei a khai a khai an kan Aizawl bul mai leh kan Aizawl khaw chhung mai a awm atan chuan a zahthlak a ni tirh aw heng lai view mawi lutuk leh nuam lutuk te hi kan khual zin ram dang atanga rawn kal thin ten te pawh ah state dang te pawn an rawn tlawh thin ve fo kha a ni dawn a heng lai velah lo tawp lutuk hi chuan a pawi a ni ah Mizoram tlang duam view a tawp lutuk an ti dawn lo Mizoram tawp zia leh bal zia bawk kha nia sawi leh dawn maw umm tlai sir vel te pawh hi kan en anga. Ah thei hei. Tlai hmunah ahh nalh tak tak leh ahh mawi tak takin fai tak takin kan kal a mahse kan bawlhhlawh kan hnutchhiah dan leh tia kan kan haw san thin hi a zahthlak a mawi lo tak zet a ni kan sim a ngai tak zet a ni umm theih ang ang in kan ti fai ang. Helai hmun hi JF Viewing Gallery an tih a tlang nuam hian a hming an phuah a. Chuti ti hian mi hrang hrang an lo leng a, bawlhhlawh an hnut chhiah thin a ni. Duhtheih thil tih nan an rawn hmang a, chu yma lampang te pawn theih tawpin hma an la a, mi pangngai tak tak rawn leng tur te pawh an rawn len ngam loh phah thin a, tin ram dang atang te. Foreigner te pawn an rawn tlawh thin a ni. A chawp em em zel mai a. Theih tawk hian an ti fai a, hlawh hlawh fa te ruaiin atang chuan helai hmun te hi an tih fai tir thin a. Tin, school naupang heng Mary Mount te, Saint Paul's te leh hetlai Tlangnuam veng chhunga school hrang hrang awm te hian an ti fai deuh reng thin bawk a. Chutiang a ni chung pawh chuan a fai hlei thei lo thin a ni. Hei vawiinah tlang a lo leng Kulikawn High School naupang te leh Middle School naupang ten tilai tih fai hi min tihpui a, an fak awm a, an fel khawp mai, an chungah kan lawn tak zet a ni. In school hming kha nge kha? Aw. Ai ai a hming a hming tak. Government Mizo Higher Secondary School. Ah. Hei he ti lamah hian Government Mizo Higher Secondary School zirlai tlangval pahnih fel tak tak an lo leng ve bawk a, an ni pawn hetlai tawp hi an then fai pui a. A bawihah glove ka ken kep ta si lo a. A zia lo khawp mai a, a fimkhur deuh in chhar dawn nia aw. Khawi school angin kal kha? Kulikawn High School. Aw Kulikawn High School lampang te an fel tak a chetah chuan hetah aw Government Mizo Higher lampang te pawh helai hmunah te tin an lo leng a, zir an ni hi zirlai naupang kum naupang te an ni a, an fak awm tak zet a ni umm tlama hi fimkhur deuh in chhar dawn nia aw glove. Ka rawn keng chho kep ta si lo cheu a ahh naupang te kum naupang te chuan fel keimahni ho kan rual pui keini ho rual rual u te bawk hi heng te heng lai vela leng leh chet ta thin hi chu kan ni a a ruih tho ruih theih thil tih nan te chuan hei helai te hi heti ang ahh railing kha a awm heng te hi an nam tah hian an sawi thla an nam chim a chuan tlai hmunah hian sign board te enge thil kan tar chu te pawh chu kar khat pawh awm lo min tih chhiat sak a ten te tichuan ah helai hmun hi ruih theih thil tih nan hian mi hian leng nasa lutuk a an pan nasa lutuk a a ruih theih thil ti ngai lo leh leng khawthawng duh mi fel tak tak ah ah kum upa leh ah nu leh pa te pawh nen an kal tha ngam tawh lo phah a ni zan zan reiah phei chuan tam takin an sawi dan chuanin mi pangngai tan chuan han kal chuan invenna tel lo phei chuanin zan reiah mahni phei chuan kal ngam chu ni lo te an ti thin a ni fiamthu in maw. Chuan helai Jack dai lo a hmel an lo sawi sak te kha ni ta a ni. A pawi tak zet a kan Aizawl khaw chhungah hetiang ang hmun ah nuam leh mawi kan nei si mahse kan vawng fai si lo a kan ti tawp si hi a pawi a ah heng Mizoram leh hetiang a chheh vel hi kan kan ti fai seng dawn lo a heng kan rawn tih lan ang ho hi chu ah mipui te kan insiam rem a ram hmangaihna thinlung te kan nei a khatiang anga hetiang kan hmun mawi te kan vawn fai. Duhna rilru kan put theihna tura kan tan lakna a ni ber a, aw zirlai naupang te min puitute an fel tak zet a, helai hmunah an lo kal remchang a, an ni ang ho hi chu hetiang hmun an kal chang pawh a tibaltu ah khan an tang ngai dawn lo tih hi a chiang a, eh video min en sak tute pawh a fel tak tak in ni vek tih ka hria a, amaherawh chu in thian te leh ah in chhuahpui thin ten in chhuahna velah te bawlhhlawh tawih thei lo vel leh khatiang kha an lo hnutchhiah mai a enge a pawina leh ah bawlhhlawh hnawksa te lo awm tawh vanga pe han paih mai pawi tih lohna an lo neih pawn a zirtirtu ah tang hram hram zel ula nang hi chu chuan a naupang te ka fak leh duh a naupang te hi an fel a keini thalai te ho ai chuan naupang te hian an chhar fai nasa thin zawk a ni ah bawlhhlawh paih mai te hi an hreh tawh a ni tun ang laiah chuan hetiang kan bawlhhlawh vel hawn hawn let a ri ralna tur dik taka paih lo leh hawn let lo nih hi an zak tawh a changkan lohna chi khat a ni a ah form mawi fai tak tak te ah eng nge thawmhnaw nalh tak tak te leh hetiang ang a inbel si a kan bawlhhlawh peh dan a dik si loh chuan kan la changkang tawk lo tihna a ni a hei helai hi inziak a Aizawl a awm kan tih tawk a chu Aizawl lang uar a Aizawl a cheng te Aizawl mi leh sa ho keini ho hi Mizoram pum pawh maw kan la changkang tawk lo tih hi a lan ziahna chu hei hi ni ta a ni kan chheh vel kan hmun mawi khual zin te hian an tlawh thin hmun kan vawn dan leh kan enkawl dan hi a pawi tak zet a ni a chung khi chhung khi bawlhhlawh lutuk a nia khilai hi kan tifai ang. A khai hei a sir velah hian a inphum nasa lutuk a ni hei ka naute ho hi form an ha si a luhthuk kha an tan a chi lo a an intih bal hi ka hlau si a a thuam vel engmah ka lo ken kep si lo a tian a ni a zah thlak khawp mai a Chips hrang hrang leh drinks hrang hrang te tin kan keng a, kan hlut chhiah tawp zel mai hi chu a pawi a ni, kan insiam that hi ngai tak zet a ni, mi mi hmuh loh lai leh eng nge khatiang vel a nih vanga bawlhhlawh han hlut chhiah mai thin te kha a rinawm loh thlak a, a zah thlak bawk a, chin miah loh tur a ni, ah nangni chuan in ching dawn lo tih ka hria a, hei thar sen pawh a ni dawn lo a ni, vawiinah hian maw khu a thlang kar zawng zawng khu bawlhhlawh hlir in a khat a. Eng pawh ni se a theih chen chen kan ti fai ang a ho lutuk awle hei kan chhar tam tawh khawp mai a khat hnih thum li aw a dang an ti leh mek a Bawia hei tunge hming aw Laldin Kima eng veng Tlangnuam veng chuan hmai tuam hi ani leh hei hi kawr lum ha hi aw aw tak tak a aw kan ti lang chiang kher lo anga an ni hi an fel a tian engtin nge kan tih ang a lancer duhna lehkha tiang kha an nei miah lo a an an fel tak zet a ni nakinah midang zirtirtu lehkha tiang kha an nih chhoh ngei pawh a ring a an chhuahna vela bawlhhlawh hnuchhiah pawlah khan an tang dawn lo a ni. Nau panga rual umm helai hmun a rawn leng a chhung hi kan ti fai anga tunge mi lo chhoh pui dawn le helai hmun hi ah a bawm pui a bawm pui kan ti mai chu maw a chungah khianin tuna pawh leng an awm a awm vel te an awm a helai hing leh tawp lutuk hi kal chang a ngai a ni a zia lo khawp mai a hei hi kan rut fai ang tam dawn nasa mai si a ehh. Mai mai tuam kha min lo keu sak anga maw keimah kan ru ta nge. Keimah la ka ru loh chuan in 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 kut zawng chu in khawih chuan tha lo ang. La hing umm a ring che dawn a min lo suih sak kan tham mai aw. Ah ber huamin pheikhawk vel leh heti vel ang hian bal pawh i lo chi. Ka in ka in bun a chuan hei zun zun nan an hmang thin hei a zun in pawh ni lo a a hing khawp mai a hei ah kan tha mai aniang chu umm glove chhanah hi kan bun leh lawk mai a hing leh hi awm in tih chuan lo hnai lo mai ula maw vawiah sawtah hla deuh a awm rawh umm a hing ber. A hriawm in ti em? Hriawm maw? Umm. In duh chuan a piah deuh ah pawh khan in ding thei nia aw. Umm. Eng a ti nge le ka ti helai te zun in ni miah si lo a tia kan zun leh kan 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 tih hi maw? Ahh. A Mizo te hi kan fel tawh viau a, kan changkang tawh viau a maw ti lai hian Thin na ruk riau, thin ruk na riau leh changkan loh na ruk riau hi kan la nei thin a, a lang leh a langsar leh khaw chhung velah chuanin changkang tawh viau mai la, lang lo lam leh khatiang a pawimawh zawk si ah khan kan la changkang tawk lo thin tih a lang a, engtin kan sawi ang, pawn lam nun ai chuan chhungril lam hi a pawimawh zawk tih hi kan hriat ve leh ngai a ni aw. Khaia. Pakhat in ti ve tum aw. A zualpui ti phawt na chum tawh. Kan kan ngau that dawn. Aw tlang tlang nuam lampang yma lampang atang glove a rawn thleng a garbage bag lian a lawmawm tak zet hei naute pawh hian bun ta far mai a ngaihthat thlak e chuan hei helai bawlhhlawh tam lutuk leh zun hing lutuk kha chian kan khawih bawrh bawrh ta a engpawh ni se. Nakinah kan insil fai vak vat anga umm inti per inti per lo hram ula maw an fel a nia a khai umm hei chu keimah ka rut ang a kawi tha em em kan hetia kan tihna hi khawngaih takin ahh kan naute kan tu leh fa kan thiante inzir nan ih faina lampanga hma kan sawn nan ni thei hram se tih kha ka sawi duh a ni a umm. Helai hi chhar malh malh a an fel hle mai chuan khulai khuan a hnuaiah khuan khu hmun phiah nen an phiat fai bawk a glove an bun far bawk a tlang duam lampang uai mai te helai hmun ah kan kal a kan tifai tih an hria a an rawn chho a chuan ruihhlo tih hi ahh sim te hi a har a tam tak tan chuan ruihhlo ti thin te ka dem miah lo chu a. Ahh amaherawhchu ruihhlo kan tih a henglai vela kan che tla anih pawn kan ruihhlo tihna leh ahh kan kan englo vel hi hnutchhiah lo ila bawlhhlawh ah changkang deuhin a ruih thei a ni maw ah ruih kha a tha lo a ruihhlo tih mial dawn lai tunlai naupang thangthar te tan chuan mahse ah kan rual u te leh ah lo ti lo thei lo a awm dinhmun te khatianga ding te kha in awm a nih in awm thin tih ka hria a kan hria a chung avang chuan nangni pawn. In bawlhhlawh hi hnutchhiah zui kher lo ula. Ila zu ina in kal duh te anih pawn bawlhhlawh hnutchhiah loin changkang deuhin a ruih thei a ni maw? Chu chu kan sawi leh. A far tluk tluk mai lawm le. A hing tha lutuk, a hing tha lutuk. Hei kinah helai hmun anga chinah a bawlhhlawh zia kha kan hria nga tiang a rih loh to khai tun che a nih chuan zun hing leh hetiang vel kawi nuai kha tiang kan ti fai zo ta hei naute zarah a ni kei ai ai an thawk hnem a lawmawm tak zet a chuan helai hmun hi zun in a ni lo khawngaih in in zun a chhuak a a chungin a lo leng a in zun a chhuak a nih pawn helai hian in chhuk anga zun ka kawh hmu chauh aw step ah khuan in chhuk anga a vei lamah khuan zun in a awm a ni zun in pangngai maw. A fai ta khawp mai a hei aaa khai hei khai kan thar chhuak hnem ta tlai hi bag khat bag hnih bag thum bag li bag nga bag ruk bag sarih bag sarih lai a inhu ta umm helai hmun hi. Thla khat hnu velah helai chhung te leh helai chheh vel hi kan kal leh ang ah Pathian rem a ti a helai kan dam tha a nih chuan chuan thla khat chhungin eng ang bawlhhlawh nge kan hnutchhiah thar leh kan en anga tunah hi chuan hei bawlhhlawh thar lam leh hnawk rup ang kha a awm ta rih lo ni umm engpawh ni se ah kan ti zel phawt ang. Eee khai hei a vum thur tawh mai a helai bawlhhlawh bawm khat thur kha kan ruak bawk a ahh chuan helai hi ah pu Jeff Laldailova hei hi ahh a hmain an lo sawi sak vel kha hei an siam tha tawh a aaa kan zah zahna chibai kan buk ni se chuan tlang nuam hi an lo bawn khawp mai a a zia lo leh pek thin ve. E khai e khai tih anga ziak atang pawl a tan te tih ve miah loh tur a ni umm. Pu Mafa te Pu Roluah te Pu Sanglianthanga te chuan Cindy kan hriang a saw lai sawn Cindy te pawh chuan ahh aw ka sawi kim seng lo tlang duam hi. Ahh Zoram pum huap beng chhuak mi hi an lo nga a ni a mawi ti ringawt pawh hian a mawi asin khu a per phei zawng zawng Aizawl sawtah Bawngkawn Thuampui ahh thleng tin a hmuh theih a beraw tlang te Chuan khawchhak lam atang ni rawn chhuak a khawthlang lamah tla rei ek tlang te a inpharh thla a khawthlang lam tlang dung chuan khi lamah khi ahh chalfilh tlang te saw lamah tawi tlang chhum a zinga kan hmu fiah thei lo zawk a chuan he lamah hian sawtah hmuifang tlang sialsuk tlang te lang phei ruai tawi tlang te maw a khai umm khaw hawi a nuam a ni kan duh tawk dawn anga ka naute ho hi thla kan lak pui ang. Hnih thum linga ruk sarih riat khua aw sawm dawn tian an chhar khawm a khat tha dan tha deuh chu veng dangah pawhin lo chin atan tih ila tun angah chuan a kar vel hnim a khulai kar a bawlhhlawh awm zawng zawng chu chhar fai a har a ni a awi bawk si a chuan ah eng nge thosi leh vawngvat te nen chuan tha la lo nih hunah a thlangah huan mei kawng in phit anga chu chu helai kha hal khalh tur a ni in hal fai vek a chuan a lehpekah chuan bawlhhlawh paih thla tawh lo turin in veng dawn ni chuan kan duh tawk dawn anga video ka naute ho an fel hle mai a hei ahh nakinah an chhuahna vel hrim hrim ah pawh midang te zirtir tu leh a ti hnawk lo tu ah midang lo ti hnawk te pawh ah hau thin tu an la tang dawn a ni ih kan chho anga hei helai te hi kan u in a sawi a helai vela zum thin hi chu. Hmeichhia an nih kan ring ta tih vel in a sawi a chhan chu hmeichhia zun chhuak vel ahh khutah zun in a mumal lo a helai zun mai kha awlsam dawn a chuan ah tlang nuam lampang khawtlang hruaitu te leh heti ka ngen duh chu helai hnai khawimaw lai hian zunna remchang zun in fel fai tha leh tha kha ah in dah ngei kha ka ring ka beisei a ni a ngai a ngai a ni chuan tawp nan kan hawi leng a. Haw haw kan tih ang chhim lampang kan hawi khawchhak lampang champhai tlang dung te khi lai khi lurh ah chalfilh tlang chhumna bawh ruai ah saw lai saw sakawr hmui tuai tlang lampang te umm ah dampui forest dampui ngaw rei ek aw a khai a khai a mawi sin a mawi sin aw haw haw. Video min en sak tu te. Inzavaiin inchungah ka lawm a project clean Mizoram hi ahh sawtpui kan lo awm ngei theihna turin ahh in thahnem ngaihna leh in puih in mipuihna ah kha ka ngai ah ka lo sawm leh cheu ni ah. A tawp nana sawi duh chu tihian video in kan lo cover a kan lo ti thin a keini aia thawk nasa leh ti nasa hi in awm a in che chhuak thin tih ka hria a inchungah pawh ka lawm a eng pawh ni se he video ka siam chhan hi ka lo sawi leng a mahni intih lar tum nan leh hetiang lampang atan khan min lo ngaihsak lo ula ih faina Mizoram kan ram kan hmangaih kan enkawl faina nan leh theih tawp a kan tan tlan theih nan leh thangthar naupang zawk te ah rilru dik leh rilru tha rilru thianghlim faina lampang an ngaih pawimawh theih nana rawn ti chho ka ni a adventure sport lampang atang maw umm thil chhia sex video te leh video insual buai tih hi a darh chak khatiang kan ti darh kan thawn darh thin a hetiang video thil tha video pawh hi a darh ve tur a ni tih hi ka thupui a ni a nangni pawh thil tha in ti lai leh khatiang video kha ahh. Ti darh hreh lo ula, thil chhia a darh chak ang hu hian thil tha pawh i darh chak ve tur a ni tih hi ka lo sawi leh a ni se. Engkimah tluang taka min kaihruai a, min enkawl thin tu kan Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, inzavaiin mang tha mang tha vek ule.